Chhimthlipui min thlir sak thin tute leh subscriber zawng zawng te chibai ule. Vawiin April ni 30 inrinni a ni a. Tun tumah hian Lawngtlai Rawlthar Mano Malsawm Dawngzuala Reuben Zo Zikpuia fapa kum 17 mi Lawngtlai Electric Venga awm Haryana a Badminton Coaching Academy a awm mek ina New Delhi a taxi driver laka tawhsual a tawh chungchang ka rawn tarlang dawn a ni. Mano Malsawm Dawngzuala, Reuben Zozik Puia fapa, Electric Veng Lawngtlai a mi hi tukin zing dar 10 velah khan Hyderabad a tournament khel zo Delhi Airport a thlenga Delhi atanga Haryana a coaching kalna a pan tur chu a chuanna taxi driver chuan vo bitin a cell phone a lak sak a, cheng 7000 dilin na takin a vo a, car a lock vek bawk a ni. Hetianga driver ina a chunga harsatna a thlen lai hian he rawlthar Manoa hi chi ai mai lovin taxi driver chu tha taka biain pawisa a kawl loh thu te, ATM atanga lak chhuah a ngaih thu te fing takin a hrilh a, a phone hmangin a chhungte pawisa dil a ngaih thu te a hrilh a, ATM booth panin heta tang hian Mano Malsawm Dawngzuala hi misual kut atang hian a bibo thei ta a ni. Manoa hian Delhi Police te hmu fuhin thil awm dan a hrilh a, Lawngtlai atangin Additional SP Pu Sila Ruatkiman a tul ang ang buaipui nghalin Lawngtlai SP a lo awm tawh Pu Amit Goyal DCP Delhi pe pawpin chak takin hma lak nghal a ni a. Manoa hi him takin Delhi Cantonment Police Station ah a awm a, Delhi Police te hian buaipuiin Haryana a thlen theih dan tur pawh an buaipui nghal a. Taxi driver pawh hi airport CCTV atanga chhuiin Delhi Police te hian tlai dar nga velah khan an man ta a, thu zawh fiah atan an la kawl mek a ni. Hemi chungchangah hian Mano Malsawm Dawngzuala nena kan inbiakna ka rawn dah anga, chu bakah chuan Lawngtlai Additional SP Pu Sila Ruatkima Pu Maruata nena kan inbiakna ka rawn dah tel dawn bawk a ni. Hello. Oh, Mano. Oh. Oh, heta Lawngtlai atangin Pu Thartea. Oh. Kha vawiin a ei thil tawn a kha. Ka lo hria a, a va bia lo ve. Ne bia lo khawp mai. Enge ni thil thlen dan a kha khawngaih min an hrilh langin a eng hun a thleng nge tih leh engtin nge ni khami in tal chhuah dan vel a kha. Khati lai khan maw? Nangmah chu ni mi chuan? Dawt a ka hrilh ta tawp a, keimah hi USA mi kha an nia ka ti maw? Chuanin ka nu ka call a, ka nu pawisa dollar ka inthawn tir anga ATM atang kan la chhuak dawn hi ka ti. Tah chuan ka nu call a phal ta, ka nu kha Mizo tawngin ka be ta. Chuan ta chuan ka be deuh deuh ka thei, ka nu pawh kha Uber seat atang han dawt khan dawt deuh han maw? Chuanin ka nu nen khan a inbe ta, Uber chuan chang thei la la. In in academy thleng ka thang dai mahse min ka tha tur a ni kha ti mahse chang thei ka pek kha chuan keimah kha min chhuah tir tawp a ka luggage nen a chang thei lo ti a hre reng a chuvangin ATM a kan ding kha ATM a kan a ni lo chu ATM a kan ding hma chuan chu kawngkhar lo a ka phone a la vek a chuan chen te nge rawt nge lo hi a nen ka hria a melh kha chu chuan min bo pah deuh bawk a maw a melh deuh a chuan min bo ta ka thinrim ve tho che Hei ka hlau, ka hlau chung lo ai mahse hei enge ka sawi ang inven vak atan inven vak nen a a har bawk si. Engtin nge han kawng ta chuan ATM kha kan kal ta a, ATM kan kan kal tih kha hei bag tel tih khi ka nei ta maw? Bag tel kan kan kal a ka bag te kha ka bag te ah khan ATM hei ka ka wallet hi ka ti dawn a kal ta nia a awm tih hi a lo hrim hrim a. Chu chu ka wallet Ka ka ATM card chu ka wallet ah a awm a, ka wallet card chu ka luggage ah khan a awm, ka luggage kha kan lak a ngai a ti khan chu ka luggage kha kan lak pawh chuan ka ka racket te ka thawmhnaw zawng zawng ka awm ta vek si. I ATM chu maw i petrol station bulah a awm ta maw? Hello? Aw aw. Aw chuan petrol station bulah khan a awm ta i ATM i aw chu chuan ka ka luggage atanga ATM card dah tur chu an kal ta chuan chu chhuat a ka luggage te nghat chiah min zeng hlelh ta i luggage chu dah chho nghal rawh min ti ka dah chho tawh ATM card ka zawn hi ka ti ten min chelh nghal vek a maw ka bag nen khan chuan ka nem sawn nghal ta pup a chuan ka tlang nghal ta ka bag leh ka luggage hian a keng ta chuan mi rawn um ta maw ka bag ah hian mi rawn hnek hman a chuan kei te ah ka kal te atang pawisa rawn lak a tum hman chuanin chu petrol station a awm petrol pump a awm te chuan petrol pump a awm te chuan min lo buaipui nghal ta Chuanin police tih amah kha tlan chhe nghal ta maw? Aw. Chuanin police station police station ah khan kan kal a, chuan police station atang khan amah kha kan zawng kan zawng nghal ta char ni leng in maw? Chuanin i i thawng atang airport atang kha rawn chhuan a CCTV CCTV vel te kha kan en a kat a number te kha kan hmu thei ta maw? Aw aw. Chuanin police rual khan an zawng ta a tawpah kan kan hmu ta maw? Aw. Chuanin ta tlai ah khan kan hmuh khan ka hriat sual lo chuan Dali Dali leh i police station ah i police station kan pan khan Dali leh min sawm a niin ka hre. Tah tah chuan police station chu kan thleng a thil awmzia vel chu kan sawi ta chuan police ho khan an hlap ta bawk a maw amah pawh a ngaihdam kha chu min dil nasa mai. Thil thlen dan tam pui chu a nih chu. Aw aw eng ang rual nge a nih amah kha? Amah hei sa sa tha ve lampang chi sa muk lampang chi upa tawh. Umm. A hmel eng ang nge ni? Khatiang ang chi. A hmel chu maw? A sual hmel em? Aw ha hei vai chi ha ti mai ang vai ka sawi sual alawng chu vai chi ma hei vai sa tha nek nuk. Aw aw. Sam sam ti chho ang chi khan a ni mai. Eh eh. Uber maw? Uber driver. Chu Uber la ka tum kha ama ni rawn ama han ni rawn au ta Uber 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 hi chu hei a safe a safety tuk ta maw? Aw aw ni e. Chumi ka chuna chu private Uber ni loin private taxi ni kha kha a pawi ta le tuk a maw? Ka te chu ta keimah kha. Ni rawn sawm kha ka chau zet lo chuan dak khat atang khan chu ai pawh dak an awm char char ta zing dar dar kua kan thleng leh ta ni ka tleivar thak a ni chu tawhna Tawng duh ang ka chau lo bawk nen. Aw ta mai ah chuan chu chuan buaina chuan tawk chho tan ta aw. A duh leh. Ka ka phone te kha a a la ta a chuan a vo te kha min vo a mahse a a vo in vo kha chuan ka thin kha chu hei a rim ve engmah chu ka ka ti duh ka dik chuang lo ATM an kal lo a ti ve hmak ang aw. Hei ti ai lo kha ka tum hram hram a tin chuan ka nu te kha ka call ta. A tir a ka nu hei ka ka hrilh a ka tum dan tak te chuan ATM kal kha a phal ka ding lo vai pa han ho. Ka phone ka khawih tir a location ka on anga chuan police min lo um tir ula a sir eng hi ka herh theih hunah ka herh tawp anga chuan min lo man mai ro ni lo chuan ti ngei na vak awm dawn lo nia ka ti tawp ta tawp a ka nu bulah pawh han ho. Mi chumi kha. ti ka tum ta ma se ATM kal kha chu a phal ta ka soi bo ni ka no no sha lo soi soi va ka nge soi tiam va ka har a thleng buk si lo ka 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 in ding lo ka tu in thleng buk si o o e a tha bera chu i chi ai lo kha i van ni kha ta ni chi ai lo um ye ka pa ka pa hi chi wa ta chi na lo ti ai lo ka ti ho lo ta o o lo tang kai ve Aw, tin eng nge ni hnam dang hei ah a ngai che a tikhan. Aw chu hei keimahni te ka sawi ang ka sawi tinge hei kan lo ngo ve bawk si hei chu amah khan American anga min ngai ta hrim hrim a chu hnuah phei chuan keimah pawh chu USA a awm angin chu ka insawi ta a nih chu maw chu USA kan awm a ATM ATM a kan kan kal thei dawn chuan ka nu in pawisa min loh chuan anga sang sarih chu ka thei che ka ti ta a nih chu tichuan a chuan chu thil a dawt a ka insawi pawk ve chan loh a chuan ka tan ei ka ti khan min a duh duh chuan min tlan pui tawk a chuan ka tan tih a chan chu a entir nan hruihhruai te lo nei ta se hruihhruai te bulah te min thleng min min hruai ta se ka tan lak lak a awm dawn lo maw a ni lo chutah chuan pawisa i ak tam hrim hrim em? Pawisa sang nih sanga ka ta a mahse ka pe duh bik lo kum hrim a pawisa ka nei lo kum hrim a ka ti ka thu chit ta hmak a chuan kawngkhar te kalh ta a chu a kalh ta chan a ka phone te kha la min pek dawn loh chuan ka sawi sa rep che la ti ka la anga ka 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 duh dawn hunah ka pe ang che ka chhuang che ting tawp khan a sawi ta maw a pawh eng atan man ka ka ngai vak lo ka hlau lo hrim hrim chu tiangin bik ka a nia mipa in nia tin mizo rilru mizo rilru ah hi chuan vai hi kan ngam ve deuh hrim hrim a nia nia khang vang te pawh kha ani pakhat anga tin a hrim hrimin i fel hle mai ka tia E khatiang a nangmah leh nangmah i inhai aw tinga khatiang anga him taka i chhuak a kha kha vaipa kha eng ang a misual nge ni tih kha a hriat lo va. Police station a an sawi dan kha chuan maw hei police ho pawh khan a hma pawn case a lo nei nual tawh a an ti ve na a sawi ve lutuk chu. A nih dawn chu. Nia gunda a te pawh a lo awm mai thei si. Hei ti tha min ti ve lutuk min chuang ve lutuk ve. Um um um. Tichuan a ni le kha police station ah chuan i awm rei em? Aw police station an zingah chuan chu i dar sawm vel a nih ang chu police station ah kal sawm leh pahnih vel pawh a ni tawh mai thei. Um um. An kal ta kom i an chu an police a tunah hming pawh ka hre lo a thu ve an a thu ve lampang khan an lo lut ta. Balhla pahnih leh bawng te hian a intir tha phawt a tui vawt te khan an intir a chuan chu kha min zawt fiah ta maw. Min thawhpui la he pai kan hman ang chuan him takin kan dah ang che aw kha ti fe police Delhi police ho pawh an fel rin phak bak in an fel a nih dawn tur chuan kei pawn aw le ka ti chuan kan kal a airport ah te ka kalna hnu te CCTV te kha kan CCTV te kan va en ta maw aw aw chuanin kan man thei ta a chuan tlaiah te khan hei an mahni ka an police inspector ber khan KFC te khan min treat ta Uber chuanna tur te e a tlei a motor number te hei a thla a lak sak thlap ang aw chuanin a number te a lak sak thlap a an fel khawp mai Delhi police te pawh nia a nangmah atang khan misual kha man thei a ni tih khan hria i chungah an tha hle a nih chu. Tichuan aw i thil pakhat het hetah Aizawl atanga Aizawl atangin i thlawk em ni? Ai ni lovin a hmasa berah chuan Bangalore ah Bengton National khelin ka kal ta maw? Aw aw. Chuanin Hyderabad ah ka tlang ta Cochin kal turin chuan aw aw. Hyderabad ka kal ka tlang kha chu Delhi Delhi ah kan academy pangai hei ta haw tura ka kal chu ni ta maw? Aw aw aw. Chutiang zawk chuan chuan buaina chu ka dawng. Mizoram i chhuahsanna chu a rei tawh a ni maw? Rei tawh ni kum daih ang a chhuahsan tawh Mizoram tak chu. Ani. Chuanin a Hyderabad chu ram dang mi ka ni a min scam a tum ber tihna a nih chu. Tah tam thleng ber min lak sak ta. Aw aw. I a tha hle mai. A heti ang a bik takin Delhi ah phei chuan tawhsual tawk hi Mizo ah hian an tam ve tawh khawp in ka hria. Tungai tawng a fiah lo daih mai a. I hre thei lo mi? Ka hre thei deuh deuh. Ka thei ang. Aw ka hre thei a. Aw aw. Nia khatiang anga hei Mizo ah pawh hianin a hmeichhia mipa khatiang a Delhi a tawhsual tawk tam tak an awm ta. Aw aw. Kha pa khan keimahni Mizo pawh kha bum te a lo nei nual tawh em tih te kha. Khatiang lam kha chu ka hre ve lo mahse police station ang kal khan police inspector khan case he pa hi chu case pawh a lo nei ve nual tawh a chu a ti ta ngawm. Aw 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 aw. Khatiang chu ka hriat ka hriat zawng chu ni mai. Tichuan a nih leh tunah khan enge eng enge i khelh ber tur hi? Tunah chuan academy ah ka let leh badminton ka practice. Badminton maw? Aw badminton. E e e tun a tun a tournament a awm tura kal ni lovin academy ah lut turin ni ta. Academy ah ka awm ve hei. Aw. Aw aw aw. Chu chu enge engtinge ni private nge ni Mizoram sorkar aiawh? Private in private in kan ka kal. Eh aw aw aw. Ale ani tak chu Mizoram tan pawh chu nakinah mi chhuanawm tak ila ni dawn chu a tiraw. A tuin han zir langin a Lawngtlai district ti hming tha tu tur i nih chu. Um. Ni e, theih tawp hian chhuah ve a. Aw aw. Tichuan i awmna ah Mizo an awm em? Ka awmna hian mahni deuh lawk khan Mizo pakhat a rawn awm ve aw. Aw, mipa mi? Mipa siaha mi. Aw aw aw, e e. Aw, anih chu. Chuang deuhin hun in hmang dawn nia. Aw, tikhanin Mizo ngaihtuah ka lo awm a tawh. Aw aw, ni e, kan ngaihtuah chiah lo ang hei phone call te pawh ka dawng deuh nual a maw? Aw aw. Aw. A tlem khawp mai. Um um. Tichuan eh thil dang eng nge ni a khami chungchangah khan han sawi duh te i nei em? Fimkhur fimkhur. A ni fimkhur chu pawimawh ve ni. Um. A theih hram chuan Uber hi lak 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 hram hram a tha ka ti. Ka unau te pawn min hrilh ve nasa. Aw aw aw. Keimah kum lak a rei lo bawk nen maw. Um um. Hei ka lo fimkhur tawk tawh a. Aw. Dai lama awm chuan Uber lak hi safety ber le. Safety ber. Aw aw. Ni e aw kha kha a tha khawp mai. Ah mi tam tak hi Delhi ah te India ram khawpui hrang hrang ah ah Zofa te an awm a an kal a sumdawng te. Nia khatiang anga tawhsual tawh khanin Taxi na zawnga kha hman kha him lo a ni tih kha i thil tawh ah hian a hriat reng mai a. Um. Uber hi nia an mahni pawh hian rinawm deuh berin ka hria. E phai a han kal hi chuan maw? Um aw an rinawm ber a chhan chu private taxi chu maw an ti nan hei a te kan dil hi an duh duh danin an siam thin hei chu vawiin pawh chuan a tira za thum a ti a sang thum a ti ta mai ni in tlan chhuak chiah a tawh kan tlan chhuak a kawng lawk mahse kha chu min scam kha a tum hei keimah ram dang mi ka ni pa ring ve a min scam kha tum ve hrim hrim a sual hrim hrim a nih chu a sual ve hrim hrim hnam dang i ti mai ang ram dang mi anga kha khatianga tih kha nei fo ang Ni bakah tunlai chu scam hei scammer hi an tam ve hrim hrim amaw hei engtin hnam dang lo scam ti mai hei lo lo scam duh tawk ti mai ang pawisa enga tam lo lak sak tum an tam ve hrim hrim a ani tak chu aw nia kha tikhanin kan hriat duh te min han hrilh a a lawmawm hle a i kal zelna turah duhsakna Kan han hlan ang che. Aw a lawm lutuk a. Aw. Thiltute he ka channel hi min like sak a, min subscribe sak a, notification bell min lo hmuh sak turin ka rawn ngen che a ni. Hello. Aw, Pu Maruata maw? Aw, ni e. Aw, aw, hetah chhar te a. Aw, i kha vawiin ah khanin Lawngtlai tleirawl Rawl thar Manoa kha Delhi ah taxi driver in an bum a khatiang a pawisa chhuhsak te leh a bungrua chhuhsak a tum chungchang ah khanin heti laiah Lawngtlai police atang khanin tanpuina te thil dangah kha in lo buaipuiin ka lo hria a. Khati laiah kha in sawi chiang dawn em mawn le? Engtin nge in hriat dan leh engtin nge in bawh zui chhoh dan ang kha? Aw aw. Um. Aw, ka lo sawi ange. Aw. Kan bawh zui dan kha. Tukin zing dar sawm leh a chanve bawr chho velah khan um. Manonu Lawngtlai awm Numapui hian min rawn call a. Manona tawhsawl tawhsawl a tawh thu leh a mang a nia thu kha min rawn hrilh a. Chuan ti thei ang ang ti tur khan min lo request ve a. Kei pawh chuan e lo lungngai suh kan thei ang angin tanpui dan ka lo ngaihtuah dawn nia. Lawngtlaia kan pu hlui te hi Delhi vai Delhi lampang return hi an ni thin a, an ni ho hi khulaiah an awm a, an resourceful a ka lo biak sak ang chu ka ti ta a. Tichuan Manoa kha a phone number hi ka nei sa hrim hrim a, a nu ka biak zawh khan Manoa hi ka zuk phone nghal a, ani pawh kha hlauthawng deuh khan hei tan chhe aw khan eng nge min lo chhang a, hei Pamaruat min tanpui dan lo ngaihtuah vat teh, tunah hian hei min uma ka tan chhia a tih ang tih khan min hrilh ta. E lo hlauthawng reng reng suh, police eng nge i hmuh chuan an bulah lo awm lat te kha ka ti ve nge pawh ka thlamuan ve a. Chuan kan SUV pu Amit Goel hi Delhi ah tunah hian DCP South West hian a awmin ka hria chu chu ka zu phone nghal a, ani pawh khan police police station hnai berah kal se chuan tanpui dan ka lo ngaihtuah dawn nia a ti nghal ta. Chuan ka phone number hi Manoj chu bia pe la i lo bia se ti dan ka lo hrilh ange a ti ta chu ti chuan kei chuan ka tih ber chu kan pu hlui kha ka zu hrilh a, ani kha Delhi lama awm mek an nih vang khan an inah thil ti dan tur a hre dawn tih ka hria. Chuvang chuan Pu Amit-a kha ka bet a, ani khan tikhan an lo inbet a Mano nen khan arrangement a lo siam sak ta a. Chuan Pu Amit-a hi mihring mihrinna pawh pa fel tak hi a ni hrim hrim a, pa tawm ngai deuh kan tih ang chi hi. Pu Amit-a ka biak thei tawh khan chuan arrangement kha lo siam sak dawn a ni tih kha ka ring nghal mai a. Chuan a hnu zela Mano nena ka inbiak a ka hriat pawh khan Airport a thil thleng daih mah ni se Pu Amit-a khan a hote mai ang Delhi Police ho kha kha taxi driver Manoa vo beta pawisa chhuhsak tum tupa kha CCTV footage atang te khan en let in man thei dan tur khan tap nghal a chuan tlai lam dar a pel tawh hnuah khan an man thu Manoa khan min lo hrilh ta a chuan police custody ah kha taxi driver pawh kha Pu Amit-a hmalakna zarah a awm a nih chu. Um um um. A nih chu a van ti tha ve tiraw? Nie, ka tawp mai. Um, nia Lawngtlaia awm lai pawh khan Pu Amit Goyal-a kha a fel ve riau khan ka hria. Um. Um, tichuan eh khami kha ah bak kha thil dang a kha ah zuk hriat zui em em kha i nei tawh lo anga tiraw? Aw. Khami piah lamah khan nia i Mano hi Haryana tuna badminton coaching kal mek a ni a. Kha vang khan Delhi atanga Haryana han pan leh pawh kha a ni kum lama la naupang tan khan chuan zamna tham a ni a khatiang incident tawn tawh phei ah khan chuan. Chu chu Pu Amit-a pawh a la request leh zel chu a kal theih dan tur enge arrangement him taka thlen theih dan tur hi min ngaihtuah pui nghal rawh tiin ka zu request a, ani pawh khan a lo ngaihtuah sak a tikhan thlamuang takin Mano chu awm a. Tikhan Haryana lam pawh pan tih ka hria. Um um um. E i ti tha hle mai. Nang nge nge. Chuan khami chungchangah khan enge han sawi duh dang te nei em? A a mipui enge ni phai lama zuk kal te hi kan tam ang reng tawh sia. Han fimkhur ngaihna lai tur ang chi te emaw ka ti laiah khan sawi ta che. Aw aw tlem bel kan duh chu kan inbiakna lo ngaithla tute tan hei vai ramah hian taxi driver chi hrang hrang hi an awm a chungah chuan engtin an airport atangin kan chhuk thlai emaw rail station atang te pawh ti hian passenger duh hian an lo au vak vak thin a taxi driver thenkhat local taxi kan tih mai ang chi te hi heng ho hi kan khawiah mah in kan hriat chian loh te an ni an ni ina an tum hi chu sum hlawh kha a ni mai a chuvang chuan fimkhur ngai hle in ka hria chuvang chuan hengah hian hei kan hriat lar khatiang local taxi aia thlan tur Uber te Ola te awm ta an lo pawn prepaid taxi ang chi te heng lak hi a himin a himin ka hria chuvang chuan heng airport airport pawna passenger duh a lo au vak vak thin ho tiang te hi chu dawr lo ta ila chuan chu Uber te emaw Ola te emaw ko ila a ni lo vek pawhin airport chhungah khan terminal chhungah khan prepaid taxi te hi a awm thin a khang te kha la zawk thin ila a him ka hria a tin kan bel leh duh hrim hrim chu hetiang Uber te Ola te an la a kan chuang a nih pawh hian. thutna lai tur te hi enge keini security point of view atanga thlir chuan a pawimawh hle in ka hria a. Hei driver thutna pawh hian fimkhur a ngai a, driver thutna hnung zawng chiah thut hi a mipa tan pawh hmeichhe tan pawh a himin ka hria a chhan chu tawngtu chhiat lo a hma te lo lo va thu ta ila driver tan chet a awlsam a chutiang bawkin passenger hnung zawna hnunga thut pawh hian driver tan rawn leh hawi a chet lak te pawh hi a awm thin a chuvang chuan safety tip ang reng deuhin hetiang Ola te Uber te emaw engpawh ni se taxi kan lak hrim hrim hian driver hnung zawn chiah a hemi seat a thut te pawh hi awlsam a chhan chu a hma thu driver tang khan chet rawn la dawn pawh ni se a seat a dal avang hian duangin seat hma atang hian chet a lak thei lo a a 100% chuan a full proof vek a ti lo a amaherawhchu chu engemaw chenah invenna chance min pe a a pawimawh in ka hria a kan sawi ve theih ni bei teh se. A lawmawm hle mai. A nia, Mizo tawhsual tawk te pawh tam tak hian awm tawh a. A taxi driver an ni emaw i khawti laia ram dang daih a kan awm hian tam tak hi chu fimkhurna hi kan tlachham ve deuh bawk a. Khang te pawh kha insawi kha pawimawh hle in ka hria. Aw kha inkawmna hun tha tak kan nei a kan ka hriat duh te min han hrilh a. Ka lawm hle mai. Aw, ti pawh. A le.